chi bai le vek ule ni tin kan nun konga hian isu ni se engtin nge atiang ti kan nunina aphur chuwa ve theina turin aniak nungzuin ti le khabu chu bung thumna hian ngai thale tiang pathian thu thiang lim ingai thlang u zona le khathon pakhatna bung ni chang ruk ama ka om reng ti hemia hian kanin hriani ama ka om reng thin ti tu chu ama omang bok khan a om ve turani thotan ni zinga chuan Edward Normana Raymond Khoni tin chanchin bu Daily News editor chu a office a chuan chumini ina aron thlen tur ang lo dong song tur chuan a thuwa nimin maya khan athil ti tur kong tin renga isuati dan tur ngai to masa chunga chumiang zela ti turin aloin tiam to a chu chuan eng tenge aron ir chua don ti in alo thlir renga chanchin bu nei tu ti dan pa nga ya ani tin na ron in no khom te chu han khoi vel po a hre don maya ati in ati ani ber mai tukin chu aron office zing boka anwaya thok te lo thlen main eng emochen chu amain alo thua athulo tiam tak te chu angai to newa tun ma athil la ngai reng lo ama le athian dangte Krista thik tum tu te ho mang chuan nun na tharau chuan na aron thok don chau ani ti chu punor mana hian a hretan don chau ani a in kal nan sau sawa englai ma ati ngai hleilo thing thimeu hian adokan bula chuan atung trai ta a tharau thiang lim pol na le athil ti kongtin reng a tran puina adilani athowa kongkhar honga engpo lo thleng se isuane na lodong song zel tur chuan a in peita a athua ani tin napa ngai chu athok tanta a anwai thok managing editor po tuna chuan alo thleng ve to a apia loka chuan chanchin chhuwa tur lor khom tu pakhat hian a chanchin lor khom te chu chumini a chhuwa turin khol hian a churi tlau boka normal chuan editor thu chang tur hi aziak mal boka a chanchin bu chu tlai chuak chi ania dan pa ngain jing dar ko ma in athil zia chu a pei turani minute som panga lai chu aziak tong ti chuan managing editor Clark chu alo luta hey nimin boxing chanchin kha ania kalam thum le achan vevel a onga kan chu vek mai ang chumo ti in le khaziak chu aron entira normal hi zong a chanchin thu chuak tu reng aliana tia enfel vek mi ania chu wang chuan managing editor po chuan chuangei tur chi ni in sema se a mingin aron ron phot ani ni e ngoite khoinge kan enve phot tiang atia lekha chu ala a ngun se thian a han chiar chuaka an ngai tu wanga vo in chuan hei chu kan chualo wang ati tatlat maya managing editor chu tum kongka pen chuak trep chuan apu thu sei chu an hria chuan mak atilu tuka a hre sualta emo ati ruma mak ti set chuan engtin a hantia kan chualo wang ti na lo changa ma se managing editor mak tilu tuk chuan apu chu a ta emo ati hiala han hial ngai na po chu a hre let linga normal chuan Clarka chhuwa chi ni in ka hre ve chu ka thu top ni ro se antile ngala Clarka hian apu hi a bezen lova an office a chuan normal thu chu dana ni maya amala thu phel le ni nemi ani heklo ma se chumi tum kher chuan mak ati em khera athu asu le be sei wang ni san pa lo chuan Clarka chuan chu tiang ngot chu thil om ngai po vani su chanchin bu zong in an chu anga kan chanchin la tu te point mak an ti lutuk anga sin chu tiang te chu thil at han soi ngai na tak po shalo chuan sei po chu a sei zo talova normal chuan Clarka chu ngun ze thian a han en wanga Clarka chu ko ran pol dang mi ania khale chen kha an lo thok ho to na a sa ko thu kher chu an lo la sei ho nga hlek lo maya ngoite kongkha han kharla lo lu te khai ti in asom lu tangut maya Clarka chu alo lu ta an pani chau chuan anin ma chhon taran maya tuibur muam da zet tur angoi nu chuan normal chuan Clarka Krista kha ni tin chanchin bu editor lo ni veta se eril ru chungril taka ingai danin poisa khonnana mi insual chanchin kalam thum le achan velai chu chhuwa adu iringem ati ta phong maya Clarka chuan ringlo a chhuwa du kherlovang atia normal chuan nie chu chuani tuna chhuwa lo tur katina chan chuni
kan chanchin bu thua hian kum khat chung chu isua ti om lo reng chu ti lo kalo tiam to wangin atia kla ka chuan apu chu mia zonga han a mai oma arin lo pol tak nima se chumi tu kher chuan rirudik lo na engemo aneita ani te aring ruma reizet mai chu soitur hleipo hrelovin apu chu makti deuh hian a en reng baya atopa zong chutiang thil chuan kan chanchin bu eng ang takin nge ron hunga irin a han ti shama enge irin dan ti in normana chuan alo zot kir ve thunga tuna chong kla ka makti lutuk na po chu alo re ta dewa thilpo mu maldavin angai to thein soipo a soi chuak theita a ka ngai dan chuan kan chanchin bu chuan a chiat pha avekang tun lai chana chutiang kal manga chanchin bu chua chu ati chi in karing lo a thalu tuka chutiang zong min an ngai na lovanga nangpo ilok thei ngai bok hek lovang tun tum boxing chanchin po hi i chualo ngat chuan i chanchin bula tu te chu zatam i chan nga lang ti chu zol nei kher lo point an hril lok thei bokani he khuwa mi thaber bera kan nei te po hian nimin boxing kha chu an thechak thewa chanchin bua chhirpo an be sei theu donani mi pui wang tlang du na chu chuti mai chuan i haider lui ngot tur po ni in karing lo i haider lui ngat chuan iti sual le de rang karing ati ve ta phong baya normana chungoi rang chuan athu deuh renga nakin dewa chuan zoidam deuh hian clark iriru chungril taka ingai danin mishing nun phung in nga na atan hian enge dik bera irin iswati dan tur zula thil ti zel hi mitin tan adik berangem thil engkim ti dona isuan engtin nge atiang o tia inzo te hi nun phung hruaina na dan sang berle thaber ni in iringem chuba ka iswati dan turang angchuan mani lam angong dan tur thilek lova ti nga zel ni boxe atoi zong in han soi mai ila mitin hian kan ni tin nuna hian kan thei top thawin isua kan thlir tur ni in iringem atita a kla ka chu asen ta ton maya a chan ma chuan a om ngai na shelo chu azikwal maya atopa zong heti hian achang ta a rin phei chu ringe mishing tena kan thil ti tur lama thlir chuan chuba kanun phung te na tha chu om chuang lovang chu a mai ro chu ti thei aniangem lo ti te reng po ni la a hlok thei donem ni chanchin bulama hlo tling tur chuan dan pa nga in le van tlang hriat thiam zong kan zui atulani ti in normana chuan chu chanchin bu chu krista du dan kalmang ngat zuya chua chuan kan hlo tling thei lovang itina emni atia kla ka chuan thil ti chiani lovang ni som thum chungin kan chaderang atia normana chuan chang mai lo chuan angai tu vunga ole soiho na chu kan la nei le thawanga chuti ma chuan in thachiang ton ila athang tuna tanga kum khat chung chu he kan chanchin bu chungchang renga isuan engtin nge atiang o ti zona ril chungril takazot masaset chawa engkim ti turin ka intiam to a ti chuan chutiang chuan kan hlotin mai ba ka tunma zong ai puwa kan hlotin ringin chunzom ka tumani atita a kla ka chuan thopa chuan chu boxing chanchin chu kan chualo wangmo antile shama normana chuan chualo wang a ai tha tam taka oma chungte chunang point hrialom atia kla ka chuan ani le kan chualo chantal itar lang don lom ni atia normana chuan tilang love nimena boxing omlo ang hrimin tikhan chuatir top mai turani atia kla ka chu achuaka ama pindana a han thu chu mongpop ang huai ni hian ain hria mak atia aril ru abuaya achi ain athin chu arim teu mai boka normana chu amiza zong tak aloni khera athin rim chuan achim sang nep deuh zoka ma se chutia an chanchin bu chua dan kalmang handang lam thut tur chuan chiat na ron thlen ngei donin aring kata chutia mi ngai san em an khuwa nge boxing omsi an chua ve tak lo chuan ngong po angong thui tangyang mai renga azur tu te ho chuan boxing chanchin a chuak lo ti chu lo shave si se hek lo le pakhat phei chuan daily news nimina boxing chanchin kim chang taka chuana kapu ilei ve don lom ni atilo lo maya papakhat chuan a han leya an keu vela a boxing chanchin ozong chu alo omsi lo thinrim deuh mai hian hey nawa engti ziange I chanchin bu hi boxing chanchin reng a om hleinem
engti zia chanchin bu hlui te zuar vak nge mo ini le ati ta khur maya a hlui te ulo e mai voin chanchin bu ngat ani kha nangma zok kha eng iti nge ni azor tu chuan atlet khara boxing chanchin om reng hleinem enta che ti pa chuan aleisa chu apekir le ta a naupang chuan an en thuaka chuti lai tak chuan zuar tu dang pakhat thi alo kal hlau buka khoinge sama izor lai chu kan en lok teang alo tia a thian pa zor bor chu an bi le thuaka alo tel ozong lo mai alei tu pa chuan khoinge chanchin budang boxing chanchin omna ani ka du ni atia aleisa po chu a thlengkir le a akal ta dai maya zuar tu no pang ta sil hai chuan Daily News Office a thildik lo engemo a omani photang antia enchiang le zual tur chuan office lam an panta a an wa thlen chuan an thian te dang zuar ve tu te chu an lo in hor khom lai to a an office babu chu an lo an khum bor maya chuti lai tak chuan punor mana chu apin dana tangin alo chuak ve chia an lo in nor khom dan an mu chuan babu hne na chuan engti ziange ni talai George a hantia George chuan makti om deuh maya editor chu en chung chuan heng no pang ho hian kan chanchin bua boxing chanchin a chualo wangin pakhat te po an sal theilo ani om chumole alo tia punor mana chu avalu pheive a nauteu engzan nge sallo in nei han chiar teu zanin chu keiman kalei vekange atita a makti se chuan an chiar tamam maya editor chuan George an poisa tu chu pelom la zor tu dang po salban nei anom chuan lo leisak vekang che ti chuan a thatlang ani mai lom ni a hantia that thua ngot chuan le ma se hetiang reng hian iti theidonem ni ti fo hi atul loi si lovang mo atia punor mana chuan han chan chi a po angai lova anui maya a ho konga chuan khatiang khan isuan ti ve ta kang mo ti in angai tu newa ole khatichin khanile ri phut sela ka channel te ila subscribe lo ni chon min lo subscribe saka min lo like saka comment lama te hin ngai dan te ron soizel turin ka han som chewa min lo share sakzel bokdon nia bungli na ron dale thui ka han tumanga min lo ngai thak sakle theu turin ka han som cheu